Engvangin nge kan inthen hnuah khan thian kan nih leh theih tawh loh? Engtin nge thian kan nih leh theih tawh ang? Thian leh thian inkara an tih thin ai nasa thil kan tih dun hnem tawh vang leh thianin thian chunga a tih chin bak ai nasa thil kan intih sak tawn tawh avang khan thian nih leh ai chuan hmelhriat satliah nih leh zawk chu kan duh theuh ang chu. Kan sawi zel ang e, ka ngaihzawng khan min bum laiin ka thian chuan min bum lo a, ka ngaihzawng khan min kawp laiin ka thian chuan ka rilru nat a phal ngai lo thung. Kan inthen hnuah thian atan ka sawm leh ang maw? Thian bum hmang leh kawp hmang neih ka duh hleinem. Ka thian nen chuan ka hmangaih che kan inti mai mai lo. Ka thian nen chuan kan inkuahin kan infawp ngai lo. Ka kuah a ka fawh fo thin ka ngaihzawng hlui kha ka hmangaih leh ka thlakhlelh em em thin a ni. Chu ka hmangaih em em thin chuan natna min thlen hnem em em a, ka bul hnai awm leh turin ka duh lo va, chuvangin inbiak lo a inkawm loh chu tha ka ti a ni. Te hi ni, thian inkawm ngaih tak lo inngaizawng ta te chuan an hrethiam ang. An inngaihzawn hmain thian tha tak chu an ni ngei mai. Mahse an inthen a, an inthen hnuah thian tha tak an ni leh thei tawh lo. Thil eng emaw a awm tawh tlat. Aw le, i ngaihzawn hlui kha nihpui leh tuma tan ila a nih chuan sawisel theih a ni lo. Mahse, thian tha tak ni leh tur chuanin inthei tawh ngai dawn lo a ni tih hi hre reng dawn nia.